Kei Lalfakzuala leng yma Vice President leh Nizain hlawh lama VLA Lengkhaw bialtu ka ni a, Lengkhuain India ram pum huapa National Award pathum kan lak lawmin ruaipui nen kan bialtu Minister Pu Chama te leh Pu Rintea te ho te nen leh officer hrang hrang te nen ropui takin an lawm a ni a. Keini lengkhua hi kan tui hna humhalhna lamah hian Central yma atangin hmelhriat kan ni tawh thin a, PHC lam atang tein kan tang ho a, sanghnih sawm pahnih atangin kan che ho a, tichuan National Award hial lain tiang hian lawmman te kan lo la ta a, tui hna an humhalhna kawngah yma ten hma kan la nasa a, tui hna khur te lain kan catchment area hmun hrang hrangah hma kan la a, catchment area hi hmun thum laiah neiin eh square meter zawng phei chuan. Nuaih sawm, square meter nuaih sawm chuang hmun catchment area kan nei mek a ni. Chungah chuan tui hna khur kan lai vek a, an tui hna te hi a kang mai tur venna atan tangkai hle in kan hria a, chung te chu kan hmalakna hrang hrang te report kan han siam a. Helaia kan hnunga lunga kan hmuh ang hian hnathawh hnathawh that lawm man, VC hnathawh that lawm man. National Panchayat Award 2022 kha pakhatna, India ramah pakhatna kan ni bawk a. Kan VC te hi kawng hrang hrangin hna an thawk a, khawchhung kawngpui zauh ah te zun in leh chawimawina chi hrang hrang, mimal chawimawina tur chi hrang hrang te bakah eh bawlhhlawh bawm in tinah leh khawlaiah meter sawm danah Tawih thei leh tawih thei lo paihna tur hmun hrang hrang ti hian an dah vek bawk a, in tinah an sem bawk a, tin eizawnna lamah an VC te hian tul tul angin kan khua leh tui te hi min enkawl a, loan lak an ngaih leh loan min buaipui sak a, eizawnna hlawhtling tak tak tha tak tak tunah hian min sih chhuah sak a, min kai hruai tha a, tin zirna ngai pawimawh bawk a, zirna lamah excursion te neih puiin zirlai ti tha te yma te nen tangkawpin chawimawina hun ropui tak te kan hmang thin a ni. Tin, khaw dangin an neih ve ngai loh health security kan ti a, in tinin Eh cheng sangkhat thawhin kum khatah sorkar hnathawk ten cheng sang thum an thawh bawk a, tiang chuan sum kan vawm khawm a, damdawiin a awm ten cheng singli an hren chuan an receipt leh an bill lehkha zawng zawng rawn theh lutin cheng singhnih. Chin kha an bil thei a, cheng sing khat an sen dawn cheng sang nga an bil let leh thei a, awlsam takin file kal rei pawh awm loin an bil chhuak zung zung thei a. Ambulance hi CSR fund leh party contribution leh VC fund chi hrang hrang te pawt khawmin ambulance khawte in 96 lekin Ambulance kan nei mek bawk a. Helai kan khaw chheh vel bawr atang te pawhin an rawn hmang reng thin a ni. Tin, khualbuk hi kan minister ten a an min chhun pelh mai mai hi hrehawm kan tihna a rei tawh a. Chuvang chuan an riah ve ngei theihna tur khualbuk Pu Di Thangliana mla fund atanga in kan sak kha kan thuam chho zel a. VCP Special Package kan ti a, hei hi Kan khaw chhunga hna awm reng rengin a thawktute 10% min pe ve ro kan tia kan dil thin a, chung chuan 10% an chhun khawm atang khan sum account hran kan hawng a, tanpui ngai leh eng emaw emergency thil atana hman tur sum tam tak kan dah mek bawk a ni. Hemi kan National Award lawmman te hmang hian inchung rawng sen A sen rawng daina rup rawng nei sa ho chu kan kap lem lo a bak hi chu Inchung rawng a thlawnin mipuiin a engmah sen awm loin tiang hian rawng kan kah sak vek bawk a ni. Kelthangmawi Leng Branch MHEP President ka ni a, he award kan lawmna turah hian MHEP ten hma te nasa takin kan la ve thin a, kan phak ang tawkah. Leng Branch MHEP hi member 400 bawr vel kan awm a, tah chuanin kan khawtlangah hian hei kan VC te hmalakna in nasa takin hna te kan thawk ve thin a. Leng khua hmeichhia hrim hrim te hianin changkanna lam panin eizawnna kawng te hi tiang kan dap ve nasa a, a thenin ai eng te an her a, an zuar a, an pek a, chuan a thenin serthlum dah thatna traditional ang chi te an siam a, a thenin a tui sawr zawng te in hma nasa takin kan la hlawm a, tun hma ai chuanin tun hnuah pawh hianin hma kan la nasa in keimahni pawh hian kan hlawkpui em em.